Guwa chuan ding turin ka ti che mi a thule ngal ro ati a chapawa chuan engwangin mo lo ti bai bai a Guwa chu aron ding chuang hala chapawa po a thule zal zal Guwa chuan a shemnan tlalpui atum chiang mai chapawa po chuan a thu oi lo ngam si lawa anir nung mai midang hau chu an hau tu pa ma chuan an in tlar le thap to a an hau tu pa chuan in mission in hlen lawa shemna tur ka soi kha enge ni kha ati a wangsong ala chuan phurlu tu khian thomno halawa ruak veka voi somni tlan kwala ti a sia I chuan rum to kina ron mela anui lai chu atop chot sia I chu aril ru a ha kher mai zun sana chuan a omdan chu she thiam zet in a ron mel zawa an hau tu pa chuan sarwa ka tlan turin tamwak don lawani hi mani number plate target huzau lau kha solama swan ding ru lem mati a huzau lau hau chu asira chuan an va in tlar thapa sia I chu aril ru a boy kher mai an hau tu pa la chuan midang in la ome maron ti a chuta an ngoi thapa wang chuan surgeon songa chuan an number plate cheu chu aron lakhoma sia I chu athina phudup dup to a chuti lai chuan guwa le chapawa te panhi pu anon let ve che a sia I bula surgeon songa aron thlen chuan ani chu che chang lawin a loading renga songa chuan khongei ta ve le ti ina zota ani chu thin phudup dup in a loading ngoi renga surgeon songa chuan ka zo na che chu isha em khongei number plate ve ati thata chuti lai tak chuan guwa chuan a number plate chu aron pe a hi itani em kongka bula ka chara ati zaya sia I chuan makti zeta lo enin ngoi rengin number plate chu a submita an hau tu pa kalson hu chuan sia I chuan makti zet thian guwa chu awa ena guwa chuan lom thu soyangai lawang ti mel hian a lo mela anua chuan an ti tur len ve lo hau chu an shem meka kor halawin an tlan kwal chapawa po an zinga chuan a tel ngeya sia I kongkala ron hu chuan sia leng chen local ro ron tlan ve ro ati elvela sia I chu amil lo ve a adoi zep nen guwa chuan sia rong kal chu apple ke tuam pa hian a lo danga engtin nge lom thumin shil don ti in a lo zota sia I la chuan engwangin mo nangma hi ka number plate lo la tu kha ini chiang lu tu ka ti a guwa chuan sia in a lo ring hlel ringo chu makati dewa sia I la chuan swala ti pa ina kalsan chuta sia chuan jun sana chu tok le in nel omzet thian anui saka jun sana chuan engen lo soya ti ina zota sia chuan engwang ma ka number plate chungchang kha ka zota ati a chutia anin belai chu guwa chuan a ron hu room to ka ron mel khai in thinrim to khian a apple chu a kei borbora ai bang chu le a chuan a pai thwaya sia I chuan jun sana chu thadewa abyak big wange ni a thinrim ngal ringota jun sana la chuan tingi I number plate chu alo lak ringota ti ina zota sia chuan ka shebing nang min chai kwa le tumin alo la nyang a hun taka min lak chwa awang khan kalomi o ni lo se chuan ruakin katlan ve nge om sia ati a ati ra tangin anin hau pe lu tuka guwa chu engtik lai po a chai bai tu ani aring hyat bur to Mr. Sa to alo langin phone man zo chuan a in ngai to mu khle a chuta anaw pakharon kalin president inupui sachiko le ifanu chu an thlok chhuak chia chuan Mr. Sanada wa po an walin kan thon tel ve ati a Sanada chu mantingi tu tingbaya ka hlumta kha ani sa to a chuan angoi le wangwang hwa chuan khunge shen tingbaya hi om tu na ati a police hawin inan hotir le to Mr. Sanada kha atha ani lawati tlata police hawin kan lo chui zel don ya antia chuba ka academy lamin military ram chunga phalna tel lovin kan lut ti in military department na lungoi lo na thuan thlena anzir lai te kan lo be chiam ni in thuan thlen boka ati a sa to a chuan lung oi vak lo hian anzir lai te hliam an omem ni keni lam chuan mi panga ngot nun na kan chan ania alo ti bulbula anawla chuan anzir lai pakhatina ke bilani ome pakhat le in anin swalna lama alua hliam chetia nei boka ati a bekang mum khata chu a thin rim kher mai chuta phobalak dan tur ngai to wangwang in anaw hne na chuan shenting ba ete khan cotton factory an hong thara nilom ni kha ti ina zota anaw chan o alo ti a tha chu lo ti hmutin len thara nei ni ngei turani shen cotton factory alo langa me chena pang pakhat hian bola pet meka
Johnson a ron lang ve ngalin a bol pe chu lo chhar sakin a pe a chu ti lai chuan naupang nu chu a ron lang ve ngal thuaya chulai hmuna hna thok chu ani nge yang Johnson a bula chuan ka fanu hi a harlu tuka ti in ngai dama ron dila an cotton factory chu alian ve kher mai tingbai a chuan chulai hmuna chuan interview a nei meka tingbai a chuan hna thok hau hna chuan ti dan tura thil zungzunga chumi hnuah chuan chulai hna thok zongzong nian chuan thala kan tuma na thok hau chu ron kal khomin me chenau pangpho kha tel ve a zana lo ni chuan na thok hau chu an mure diak to a chu ti lai chuan uya bau tha thata me chenau pang chu ron harin pon lam chu awa bi a sa to a mitir Japanese hau chuan factory chu an lo hal tran mek ti awa hmu a atu ga chuan military lampu in class an nei zo chia a tun kum top chol chu khoi ange man don ti in an in zo sap sapa wangsonga chuan sia sia I chu ron kawin naktu ka tengin school kan chol ri don sia khonge kalitum ti na ron zota sia sia I chuan hei kan khwani silawa kalna turpo ka silawati a wangsonga la chuan I unaw nu omve ti nilom ni kha ama mutura kalitum lo mi ti in lo zota sia sia I chuan skola an om daya aron chuang mai mai theilawa lo ti a guwa chuan an thu soi chu lo she phavekin anui suka wangsonga chuan ani chuang kalna turi nei lo chuan ka farnu te bula local ve ta che karwalin ti ina soma ani chuan I farnu te chu hui sian an omi ti ni lom ni kha heta changin na hla le si a ati a wangsonga chuan heta non in son na re to lom heta chang hian na hla lo ka una pa po na vatlo ve zeu zeu china ila mulau tak ti ro kha ka una pa kha ti na zota guwa chu ron in rol ve vatin wangsonga ron kwa pa chuan ke poni una pa chu kala mulau ti in sia sia I an chung chuan in ralin ka local ve du o ati a wangsonga la chuan lo she thiam lovin I local ve du amo alo ti he ho a sia sia I chuan ngei zet thian gu a hena in rol chikim pa ti in le lama hoi san daya chuti lai chuan an classmate pakha chu ron lutin thu thar kha in she ve to em Japanese ral havin waisin cotton factory an hala na thok hau ria na dormitory building po an hala na thok tu pasari le no pang pakhatan kang humani chu ati a Johnson na chu alo sajak mai an classmate bok chuan na thok tu te le sumdong mi te pon an du launa lantirna an kong an zo a sarkarin na taka hetiang thilten om ti tu te an shem theinan school no pang te pon kong an zo a mithita ten rawrel na dikan muthwayang ati a chapawa chuan an hmu ka ringlawa lo ti ani chuan engwangin mo Japanese hau hi kan rama hian anin lavung lutuka commander jangan he thili chu apal jam mai mai lawanga ti a then khat chuan khathil thlen nu khan darkar som pahnia liam to isoi anga commander janga chu a vai sen ani chuan ngatinge tun thlenga ma alalak si lo ati a then khat la chuan chutia school zongjong in kong an zo chuan engemaw kan ti ve don lom ni ti in anin rona then khat la chuan keini chu military school ania school dang ang kan ni hleiniam Sergeant Elvian kong zo ve min phal sakin ring reng reng em ni ati a pakhat la chuan ani phalle phallau ka ngai poi mo love alo ti a jiji na chuan newspaper chu lo bi ve in Johnson na hena he cotton factory hi in chung ko ta kha ni lom ni ti in azota Johnson na chuan chol min lo dil sakro o ina ka holo ka ngai ti ina chuang hala sia sia I chuan a clear zui dau dawa shena te unau chu an lo langa tingba ya chu thil thlenga wang chuan a thin rim hle ti sha zetin ain seru na lama abyang chu apong thol thola anwa military a chuan police in Japanese tol thatu te chu military tan ina khung turin an ron shwaya anni pathum chu an jam lo mel kher mai anin hlan fel zon hu chuan police lampo an let le hala an classroom a chuan zirlai pakhathian lo chhakula lo ente u khu aron ti a an vai chuan ron chhuak sap sapin Japanese miswal hau shem tura an kalpui lai chu an va hmu a an ma ni ron autu zirlai chuan zirlai hau thin rimin Japanese siau si an va be thuta song twal thatu te so an va man theita ni police hau win zirlai hau chu an hnot dar ngala zirlai chhai tu mi pali te man halin chengnan tan ina an khunga heng twal thatu pathum te hi kan school a ron thonin Sergeant Elvia Venturin an ron da ani engthil chiang nge mo an siat le heng twal thatu te hi zirlai nau pangin an khoi hlum mai an hlawa niang ati a guwa chuan sia sia I chu alo pot sang wata jiji na chuan police havin chung zirlai te chunga tinge an man khera ti ina lo zota
pakhat chuan an chunga engma ti thei an nei lo ni rei lo te a an chhuah zalian le mai anga ti a chapawa chuan ani chuan Japanese ho hi engtin ngen ti don ti in a lo zota pakhat chuan ka she to bik lo an shem dan turan ngai twa don an yang ati a an zinga pakhat chuan an ngai twa don a factory an hal lai po mita hmutu an oma thi tura an chung thu reng hal o ma lo ti a ju yan lina chuan thi tir ngal ringot chu an ta na nuam sa don lutuk kan ram mi pariat lai an thata shemnan na sa tak tor tir phot tura lo ma lo ti a ji na chuan kan sarkar ve hian an ti hlum nga mani chuan nga tingi heta anon thon kher le military chunga hi chuan tuma in anon ti boy ngam don lo ti an chia a chiang renga lom mayor ba ya hian hetiang boy na hi tlan chia sana tum ni in alanga ti a sazu ang mai lo mani le ati bai ba ya pakhat la chuan ni rei lo te chung chia heta da hian tumanyang asar hulai te hi han re se him taka thon le tan tumanyang ati a zirlai how chu an thin rim kher mai li an jena chuan kan ram mi pariat lai an thata kan lo en lia mai mayang mo ateu lo mai ati ngat ngata guwa chuan sia sei ne na chuan lo ngai thate kan zirlai puite hian aru ka che tan tum chuan tel ve mia so ati a sia sei chuan engwangin mo a lo ti guwa chuan heng mi a hau hian enge ti thean nei chuan ati a zirlai dang hau chuan an ram chan chu an ti tur ve reng ani thu le sipai an ni na anga engemaw tak an ti angai thu te chu an soilua ma sia sei chuan a lo beng khon hle a guwa chuan ka soi chui she thiam me mati a ani la chuan enge mon le a lo ti hlara guwa chuan hetiang thil mai mai wang hian boina in hului du mi ti in a lo zota sia sei chuan tunge ka tel ve don ti a lo ti hlara zirlai haula chu an sa tel tela heta anon da ta sa sa kan chan wawan ni to aru kin thil kan ti thei mai ang an ti a chen khatla chuan adik chia zan ina aru kin kan that don ya an ti a chapawala chu thian te zu la chuan a lo por ve a chen khatla chuan phalna tel lawa chu tia che chu an du lo hle a anin hial lai mai guwa chuan sia sei chu lo shil ru in midang hauso chapawala ka phim khur turin shil ro a phakar te mayania ati a sia sei chuan thiliwan she thei taka lo ti a zirlai hau chuan Japanese hau chu tha an har sa lo topang kan tan in la abali narim chia a an hnong in na vot em boka lau phlum taila nat na wanga thi mo an ti thawang an ti a chapawala chuan porzet thian ani chuan che tak takila alo ti ve a se te pani chu kil khata dingin an ngoi renga chutia an ti lai chuan sergeant songa aron langa enge heta hian in lo ti huanga ti turin nei ve lo lun ngal ro u ati thata zirlai hau chuan lun ngal sapa sergeant songa chuan guwa hne na mi in pona son an hmudu che ti ina shila guwa chuan ole ti pa in sia sei chu akawa sia sei po aron let ve mai boka guwa chuan ka thu soi kha sherengang che alo ti a ani po chuan ole alo ti guwa chuan ani chuan ka chhuak lok don lu ro ati a gate lampan chuan akal ngal gate pona chuan naupang pakhat chum deuh mai hian alo nga ka guwa chuan va hmu in pa thau enge ni ta a avati a pa thawa chuan uyan jen thil thalo dewa thlenga ati a ti zong kha bina ni le phot se sina kan lo da le don ya o du tok le photila kan channel te min lo ngai hlut saka mila subscribe tu zong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lau khan milo subscribe sak le ula movie hmunom tak te ron le linzel kan tum don ya